Ṭan a hun tawh kan ṭan mai dawn a mi? Awle awle. Ui a a a a thlalak a lang leh si lo alawm mama. Maw? Naupang ho khan in video kha on rawh u. In lang lo ania naupang ho. Pi Thangpui. An rawn lut tawh. E. Aw Pu Tlana pawh kan lo lawm a che. Um. A muani chu i hre thei na nge? A a fel englo na a englo keimahni hian record a inti reng a engtin nge kan tih ang? Aw kan record tan tawh. Englo top ro ok tihna awm em kha? Aw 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 got it tih awm got it leave leh. Got it Aw got it awm ang. aw got it tih kha hmeh tur aw. Lalruat fel. Got it tih kha in lo hmet zel dawn nia meeting record a ni ta maw? In lo accept ve ngai tihna a ni mai record a kha. Ni kan lut tawh a. Kan lo zai dawn mi. Uvieli khan hlan thlang se. Hei keyboard nen ka in chhawm rup ania kei chu. Han la tan tawp mai rawh. Ka on pawh thin ang engtin nge on tur ti hian kan lo lang kha tiraw. Kimboy congrats. Kimboy te unau kha in thiam tawp in ti tha si. Kan lawm e. Congratulations in unau in. Maw matric pass man ron bai bai teh. Leh dawn a. Mute leh tawh pi zami. Pi zami mute leh tawh. Kan tawng aw. Ole ole. Kan ram thei tawh em? Aw tan tawh mai rawh. Dar. An rawn zawm ve zel mai a. A mute leh tawh. Mute. Pizami khan in i sound i i mute tlat mai. Pizza phone in kha touch la maw mic lem lo awm kha i tawng dawn ah khan eng lo rawh hmet keuh rawh. Pizza mute. Midang mi Khati khan ka awih hre thiam. Ka thei tawh e. Ka awih hre thei. Ka mute chuan. Ai. Pizza mi lo zawng kha chuan mute dik phawt mai ang u. A bengchheng e mai. Pizza mi chauhin an mute rawh se aw. Heta tangin ka rawn mute ang aw. Umm. Aw. Lalchem kalsawn suh. Aw, ṭan ang aw. Tuman min chhang lo. Ka awn hre lo niang. Kan hria, kan hria, kan unmute alawm. Aw, aw, le. Le i lo ṭan ang u. Hei, vawiinah Pathianin hun ṭha tak min han siam sak leh a, a khawngaihna zar tak meuh meuh a nia Pathian hnenah lawmthu i sawi ang u. A hmasain Bible kengte kan awm chuan Pathian thu i lo chhiar rual ang u. Bible i lo chhiar ang u, Psalm 24 na chang khat atanga chang nga, Psalm 24 chang khat atang chang khat atanga Chang li i lo chhiar ang u. Aw chang a, Lal ropui tak, leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a. Khawvel leh a chhunga chengte nen hian tuifinriat chungah te amah in a din a ni si a, luipui chungah te pawh a ti nghet bawk a. Lalpa tlangah tunge chhovanga a hmun thianghlimah tunge ding ang? Kutfai leh thinlung thianghlim nei a, a rilru engmah lo mai mai lama dah ngai lova, bum tuma chhechham ngai lo mi chu ani chuan Lalpa hnena ta malsawmna a dawng ang a, a chhandamtu Pathian hnena ta felna a dawng bawk ang, a ti a ni. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a. Ei tunlai khawvel kan hria a, chhiatna hrang hrang, hripui te, kangmei te, leimin te leh tuilian te tunah nasa takin khawvelin a tuar mek a. Tunah hian khawvelah hian kangmei te a chhuak a, thenah tui a len nasat em em laiin Turkey ah a kang nasa zual a, Italy te, USA te, Spain te, France te, Cyprus te, Finland te, Lebanon te, Canada te leh Greece te ram ten ram kang tunah hian an tuar mek a. Chutih lai chuan China ah te, Germany ah te, Netherland ah te chuan tuilian an tuar mek bawk a. Tin, Italy hmar lamah tennis ball tiat rial a tla a, khawlum ram Brazil-ah vur a tla a, chutiang chuan khawvelah hian buaina hlirin tunah hian kan khat tawh a ni. Chumi zingah chuan Mizoram pawh hei kan tel ve a, mahse chumi karah chuan Pathian khawngaihna vangin vawinia ama hming avanga enge inhmukhawm thei tikhawm thei a kan awm hi a lawmawm ka ti a, Pathian hnenah lawmthu i sawi mawlh mawlh ang u. Naupang thenkhat te in hmel a lang thei lova, video in on lova, amaherawh chu ka tawng in lo hriat theih ka beisei a, engpawh ni sela tunah Pathian hnen a tawngtaina ka nei anga, tin thawhlawm lo thawh duh kan awm chuan in lo thawh anga, Tunah thawhlawm te pawh Pathian hnenah ka rawn hlan nghal ang a, in thawhlawm kha in lo kawl tha ang a, inkhawm theih leh hunah in rawn keng mai dawn nia. Pathian hmaah i kun ang u, i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, i mi hmangaihna Lalpa fak tlakin nangin i lantir a. Vawiin thlengin bazar YP ko nangin min enkawl a, min kaihruai a, hun harsa leh rapthlak karah pawh Lalpa kan naupangte i venghim a, zirtirtute nangin min venghim a, vawiinniah pawh khawvel thiamna kaltlangin nangmah hming avangin tunah hian Lalpa kan inhmukhawm mek a ni. Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Kan chungaih thatna te, i zahngaihna te, i khawngaihna ka ngai lo te leh Lalpa kan sual leh kan tlin loh anga thungrul lova, i hmangaihna min enkawl zel avang ten Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Tichuan Lalpa vawiinniah hian i hmaah sawi tur tam tak kan nei, kan sawi seng lo. I malsawmna tam tak kan dawng a, khawvelah hripui nasa takin a leng a, Lalpa ram dangah chuan Lalpa naupang te pawn an nunna te an chan a. Mahse Lalpa Mizoramah chuan a bik takin bazar kawrah chuan Lalpa naupang tumah nunna chan kan awm ve lo te. Lalpa mi 30 chuangin he Covid hi positive mahse Lalpa an nunna tal chu Lalpa nangin min zawh avang hian vawinia hian Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Chutiang chuan Lalpa company guard pawh mi pathumin he hri hi kai mahse Anni pawh Lalpa nangin i enkawl a, i ti dam a, vawinia pawh an hmel te hmu thei a Lalpa min siam avang hian Lalpa i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Tichuan Lalpa vawinia hian kan naupangte zingah pawh Lalpa Judith Lalhmingmawi leh Felfeli tunah an la positive mek a, an tan kan tawngtai a ni. Lalpa, nangin i tihdamna kut an chungah rawn len ang che. Tichuan Lalpa, kan hun hman leh zel turah pawh anni pawn lo tel ve theih tawhna turin an tan kan rawn ngensak a. Tin chutiang chuan Lalpa vawinia lo kal khawm te, vawinia inhmukhawm te pawh hi Lalpa chawlhni leh lamah pawh hlim taka kan inhmukhawm leh theihna turin Lalpa i kutah kan inkawl tir a ni. Tin Lalpa nangin rem i ti a nih phei chuan Lalpa nangmah biak bukah ngei Lalpa i inkhawm thei tura hun zalen neih hi kan va duh em. Lalpa vawinia pawh hian Lalpa naupang te nangin i hmangaih avangin hun tha min siam sak a. Vawinia kan hun tur pawh hi Lalpa nangin malsawm la, kan tirik zawng zawng te hi ropui nana min hman sak turin i kut ropuiah kan rawn inkawl tir a ni. Tichuan Lalpa nangin rem i ti nih chuan Lalpa i biak bukah naupang te nen I thu te zir tlang a, i hmangaihna thu te Lalpa sawi a, ngaithla a, Lalpa zalen taka nangmah biak leh che hi kan duh. Chu chu Lalpa vawiinniah hian kan rawn dil bawk a ni. Tichuan Lalpa vawiinniah hian Lalpa eng emaw harsatna chi hrang avanga kan zinga lo tel ve thei lo naupangte an awm ang tih kan ring. Chu zawng zawng te pawh chu Lalpa i kut tha takin nangin lo chelh la. Lalpa, hun leh ah chuan kim zawka kan lo kal theihna turin Lalpa i kutah kan rawn inkawl tir a ni. Tin, chu bakah chuan Lalpa bazar kawr sipai te nangin min hre reng la, min kalsan suh la. Lalpa he hrilhauhawm lakah hian nangin min venghim la. Lalpa tumah he hri avanga van kohna chhang kan awm tawh lohna tur atan te pawh Lalpa i khawngaihna leh i venhimna kan rawn ngen nghal bawk a ni. Tin, Lalpa vawinia hian Lalpa, hei Lalpa kan phal tawk, kan theih tawk, thawhlawm te Lalpa i hmaah Lalpa kan rawn keng a. Lalpa, he kan thawhlawm hi nangin malsawm la, i ropuina tur atana i hman turin i kutah kan rawn hlan a. Tin, thawhtute zawng zawng pawh Lalpa nangin malsawm ang che. Chung chu min chhandamtu Isua hmingin i hnenah lawm thusawi chungin kan rawn dil a che. Amen. Le naupangte in lang kim lo khawp a, a theih chuan in video kha rawn on ula in hmel hmuh te kha kan chak a, hei April thla atangin kan inhmu tawh lo va, helaiah tal hetia han inhmuhkhawm te hi a nuam a, chuvang chuan a thei thei kha chuan in video kha in rawn on dawn nia. Le vawiina kan hun tur hi keiman thu tawi kan sawi phawt ang a, chumi dawtah chuan eng emaw sawi duh nei company guard zingah kan awm chuan hun kan hawng ang a, chuan chumi zawh hnuah Pi Thangpuiin testimony sawina leh a duh duh sawina a rawn nei leh dawn nia. Leh ni chin a, a hma a ka sawi ang khan tunlaiin khawvelah hei chhiatna tam tak a awm a kan hria a, bazar kawr YP te pawhin kan tuar a, mahniah khan ka manga anga Chanmari kawr YPSM David Zethmar ka va phone a, David in naupangte zingah Covid positive ve in nei ve em ka va ti a, ani chu a ngawi vang vang a nuzam kan neih ka la hre miah lo a ti a ni. Mahse chutih lai chuan bazar kawnah chuan 30 chuang positive kan nei a, amaherawh chu Pathian khawngaihna avangin kan tawngtaina te Pathianin min chhang a, kan naupangte han positive mah ula Pathianin min tihdam sak zel a, Pathianin a tidam che u a, vawinia pawh Judith Lalhmingmawii leh pek peki chauh aw fel feli chauh positive kan nei ta a, kan lawm hle mai. Chuvang chuan Pathian hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Chuvang chuan Bazar YP Kawr naupang hi Pathianin min hmangaih a ni tih hi ka thupui a ni. Tichuan vawinia. Hei vawiin ni ah hian he Covid a len hnua ka thinlung a thu awm reng chu Psalm 46 na kha a ni a. Hei hi kan chhungkua ah pawh kan thupui, kan chorus a ni a. Chu chu kan chhiar ange. Psalm 46 na Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna mang an lai a tanpui vartu hnai reng a ni. Chuvangin leilung hi lo danglamin tlangte hi tuifinriat chhung daihah insawn mah sela kan hlau lovang. A tuite chu ri hum humin phul bulh bulh mah sela a phone nasat avangin tlangte hi nghing dur dur mah sela kan hlau chuang hek lovang. Lui pakhat a awm a, chumi pengte chuan Pathian khawpui chu a ti lawm thin a, chung nung bera awmna hmun thianghlim chu Pathian chu a lai takah a awm a, a nghing lovang a, Pathianin khawfing chah hunah chuan a tanpui ang. Hnam tin an ri hum hum a, ram te chu a nghing a, ani chuan a aw a chhuah a, leilung hi a lo tui zo ta a. Sipai hote Lalpa chu kan hnenah a awm a, Jakoba Pathian chu kan kulh bing sang a ni. Haw u, Lalpa thil tih te hi en rawh u. Leilung a thil a tih chhiat zia te hi. Ani chuan indona te chu kawl kil thlengin a ti reh thin a. Thal ngul chu a ti tliak a, fei chu a sat bung thin a. Tawlai lir te chu meiah a rawhral thin. Ngawi ula Pathian ka ni tih hi hre rawh u. Hnam tin zingah chawimawiin ka awm ang a, leiah hian chawimawiin ka awm ang. Sipai hote Lalpa chu kan hnenah a awm a, Jakoba Pathian chu kan kulh bing sang a ni. Lalpan a thu kan chhiar te malsawm rawh se. Chuan vawiin niah hian sipai hote Lalpa chu kan hnenah a awm a, Jakoba Pathian chu kan kulh bing sang a ni tih leh Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna mang an laia tanpui vartu hnai reng a ni tih hi vawiinniah hian kan thupui ni sela ka duh a. Tichuan vawiinniah hian sipai hote Lalpa thuthlung hluiah te kan hmu a, Deuteron engloah khan Chronicle bung 20 chang 12 atang khan kan chhiar chuan kan hria a, nikumah khan chhandamna sipai pawl chuan kan thupui a ni a, i lam kan lo hawi ngawt mai a ni tih kha a ni a. Chuvang chuan tukin zingah hian a lam hawi chhan tlak Pathian kan nei a, chuvang chuan ani chuan min veng him a ni tih hi tukin zingah hian ka sawi duh a ni. Lal Jehoshaphat-a chu kan hria a, hmelma a cho rual loh a tam a tam a hmaah amah beitu amah beitumte an lo kal a hmu a. A mang ang a tih ngaihna a hre hlawl lo va, a hote a ko khawm a, a tih ngaihna hre lovin Pathian hnenah a tawngtai a. Lalpa, hetiang zozai hmelma hi hmachhawn tur hian keini hi enge maw kan nih le? Kan manga ang tak zet a ni, i lam kan lo hawi mai zawk a ni, a ti a. Chu a tawngtaina chu Pathianin a ngaithla a, an hmelma te chu a hnehsak ta a ni tih kan chhiar a, kan hmu a ni. Chuvang chuan tungin zingah hian kan khawvel boruak leh Mizoram boruak te kan thlir a, lung ti hre enge min ti lungngaitu, min ti hrehawmtu hi a tam lutuk a ni. Bazar kawr boruak pawh thlir ila inkhawm theih lovin heti hian kan awm a, biakinah kal chak mah ila kan kal ngam lo va, thenawm khawveng chhung leh khat pawh intlawh duh mah ila tumah kan intlawh ngam lo va, kan inbiak pawn ral khatah kan inbia a, inthenawm khawveng inthenawm pawh kan inhnaih ngam lo. Chutiang khawp chuan harsatna tunah hian kan tawk mek a ni. Amaherawh chu he kan harsatna hi min hriatpui lotu Pathian kan nei lo tukin zingah hian min hriatpui tur erawh chuan amah hi kan sawm a ngai a ni. Chuvang chuan naupang te u vawiin niah hian i nuin emaw i pain emaw i chhungten pawnah chhuak suh an tih chuan awi la, kha kha Pathian thu a ni tih kha lo pawm zel ang che. Tin, chu bakah chuan tunah hian Keimahni in theih pa tawpin inveng mah ila, fimkhur mah ila, Pathianina kan tawngtaina te min ngaihthlak a, Pathianin a hna a thawh lo a, min venhim loh chuan keini chu inveng thei kan ni lo. A fimkhur khur hian an kai emawni chu tih mai turin kan awm a ni tih kan hria a, hei a bik takin pungsar nghah chhanna te pawh an fimkhur em em a mahse an chhungin an kai tlat mai a ni. Chuvang chuan tukin zingah hian pawn a chhuak ngai reng reng lo ina tawm tlat pitar leh putar te pawn an kai tho mai. Chuvang chuan kan chhung zingah tute pawh vawi khat tal kar khatah pakhat tal chhuak lo chuan a awm theih loh. Chawhmeh lei te a ngai a, mamawh kan lo ngah a, lei a ngai a ni. Chuvang chuan chutiang karah chuan kan awm a, mahse chutiang karah chuan Pathian chu kan inhumhimna leh kan chakna a ni tih hi hre reng ila chu chu a pawimawh hle in ka hria. Pathian thu chuan hri reng rengin i puan in a hnaih lovang a tih ang khan Pathian kan bel a, Pathian kan auh tlat chuan Pathianin min venghim dawn a ni. Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lovang. Ani chuan lo ber hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te min hruai thin a ti ni Lal Davida chuan. Chuvang chuan vawiinniah hian Kan mang an ber lai pawh min thlah thlam ngai lo tu, amah ko tu te hnar ngai lo Pathian kan nei a ni tih hi naupang ten in lo hre dawn nia. Chuvang chuan vawiinniah hian naupang te chauh tan ni lovin company guard te, nu leh pa te tan pawh kan Pathian hi rintlak a ni a, a rinawm a, min tanpui thei a, a ko tu te hnar ngai lo a ni. Sawmtute hnar ngai lo Lal Isua a ni tih hi vawiinniah hian i hre reng ang u. Tukin a ka fianrial tawngtaina chuan Lalpa, vawiinniah hian nangin thu sawi ang che naupangte hnenah Bazar YP Corps naupangte i hmangaih a ni tih ka hria. I hmangaihna hi an hre lovang tih hi Lalpa ka hlau ber. Vawiinni kan inkhawm hnuhnun pawh a ni thei kan hre lo. Kan khawvel boruak hi Lalpa kan hre lo keini chuan i kutah kan awm e. I kutah kan inkawl tir chuvang chuan vawiinni hi Lalpa nangin malsawm ngei ngei ang che ka ti a ni. Vawiinniah hian Pathian hi kan ngaih pawimawh chuan Pathian kutah kan inkawl tir chuan engkim hi a him dawn a ni. Hmanniah hei MS hi PVL te fanu in min rawn phone a, ka pi zam Zualbawi leh Kimbawi te result a chhuak a, distinction ah ve ve an pass a rawn ti a, ka lawm em em a, ka ngaihtuah let a, an inkhawm taimakna te kha ka ngaihtuah chhuak nghal a ni. Chutiang chuan an U Malsawmtluangi pawh a rawn ni ve leh a, BSc a rawn pass leh a, ni pawh distinction ah a rawn pass leh a, a ni pawh inkhawm theih lai chuan inkhawm a thulh ngai miah lo. Inkhawm thulh ngai lova Pathian hmasak tirtute lakah chuan Pathian hi a ngawi mai mai lo. Chutiang chuan keini pawh kan nunah hian Pathian kan hmasak tir chuan Pathian hian min thlahthlam dawn lo, min kalsan dawn lo a ni. Amaherawh chu chutiang ni lova keimahni kan hmasak thin erawh chuan Pathian tan hian chetna tur a awm thin lo. Pathian chetna kha keimahni hian kan dip thin a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian naute u, Pathian hi i au ang u. Pathian chauh hi min venghim theitu a ni. Thihna hlim kawr ruam kan zawh lai pawha min kalsan ngai lo tu a ni. Mahnia ZMC atanga naupang tleirawl electric veng thi tur tawngtai kha inhriat ka ring a, a thil hmuh kha inhriat ka ring a, a ropui ka ti lutuk a, ka mittui a ti tla a ni. A thih mek lai pawhin Pathian hnenah lawmthu a sawi a, a bula mite hnenah ka kalna tur hi a ropui lutuk, a ropui lutuk, a nuam lutuk a ti a ni. Chuvang chuan thihna hlim kawr ruam kan zawh lai pawh min kalsan ngai lo tu tur Pathian hrehawm leh Tanpui ngaia kan awm lai pawh min kalsan ngai lo tu Pathian kan nei a. Chuvang chuan chu chu i au thin ang u, i sawm thin ang u kan nunah hian. Kan nu leh kan pa te chuan min hmangaih mah se, kan thih dawn hun darkarah chuan an ni nen chuan kan bulah awm mah se min zui dawn lo. Kan Pathian erawh chuan min zui dawn a ni. Min kai tlat dawn, kan nu leh kan pa te chuan min vuan mah se, kan thih dawn darkarah chuan min vuan, min kan taksa ringawt an vuan dawn. Kan nunna, kan thlarau erawh chu Lalpa ta a ni dawn a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian kan Pathian, kan Puipa pangngai kan hma lam beiseina. Kan hliahkhuhna khawdur thlen lai kan chatuan in nangmah la siam tun a ti. Chuvang chuan vawiinniah hian Pathian hnenah i intulut ang u. Lalpa, i ta ka ni e. I ti ang u vawiinniah hian Lalpa ta kan ni kan vai hian Bazar YP Corps naupang zawng zawng hi Lalpa ta in ni. Tunah pawh khan kha naupangin in ngaithla kiau va, Melissa-i ten in ngaithla tih ka hria ka hmu che u a ni. A lawmawm khawp mai, Pathianin a hmangaih che u a ni. A fapa Isua Krista kraws lerah kan thih aia thi turin Pathianin a fapa a rawn pe a. Chumi avang chuan Bazar YP Corps naupang zawng zawng hi Pathianin a ramah hruai che u a duh a, a hruai dawn che u a ni. Chu chu in duh phawt chuan Lalpa ka duh e, i hnena lo kal ka duh. I hnena lo kal hi ka duh, i chhandamna hi ka duh ve. Vanrama i hnena lo kal ka duh in tih chuan vawiinniah hian chhandam in ni ang. Pathian au ula, Pathian ko ula, Lalpa min hmangaih a, i Fapa Isua Krista min pe a. Chuvang chuan vawiinniah hian i hnena lo kal ka duh a ni. Lalpa min chelh tlat rawh, min hmangaihtu chu nangmah i ni tih ka hria e. Hri laka min venghimtu chu nangmah i ni. Thihna leh boralna laka ta min chhan chhuaktu chu nangmah i ni. Hremhmun ka kal hlau a, min chhandamtu chu Lalpa nangmah i ni ti ula Pathian kha insawm dawn nia. Chuvang chuan vawiinniah hian Pathianin a hmangaih cheu a, vawiinniah pawh hun tha min la pe a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih nan a ti a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian Pathian hi kan rin chuan chatuana nunna kan nei dawn, a hnenah, Pa hnenah kan chawlh dawn a ni. Pa hnenah kan chawl anga hlim takin hremhmun mei dil a kal lovin pa hnenah kan kal dawn a ni. Naupang te u, tunah hian kan hun hi a hmawr tawng tawh a ni. A hmawr tawng tawh ni china bula ka rawn sawi ang khan khawvelah a thenah tui a lian a, nasa takin a lian a, kan hria. A thenah chuan kang mei an tuar a, kang nasa em em a, mihringin a thelh rual a ni lo, thlawhna ten an thelh a ni. Chutiang chuan tunah hian hripui khawvelah a leng a, hripui te hi kum sangkhat danah a leng a ni an ti a. Chuvang chuan tunah hian a leng mek a, engtin nge hei hi? Hemi hi kan tuar chhuak dawn nge dawn lo kan hre miah lo. Hei history history ah kan chhiar thin a, in hria ang company guard ho te chuan in hria ang, Mohenjo-daro kha in hria ang. Vawiinniah hian Mohenjo-daro chu Hei history ah kan chhiar thin a, lei hnuaiah a awm a ni. Mithiam ten an finna in lei hnuaiah khan eng emaw tiin an zuk lai chhuak a, lei hnuaiah chuan khaw ropui deuh mai hi an zuk hmu ni chu. Chutah chuan hmanlaiin he hmunah hian mihring keimahni ang hi an lo awm tawh a ni tih kha an zuk hmu chhuak a ni. Chu chu an lo changkang em em tawh a, Tuihawk luan kawr te, bathroom te, choka ni awm ang te kha an zuk hmu a, mihring an lo awm tawh a ni tih kha an hria a ni. Mahse kha mi laia mi kha mihring tumah tunah khawvelah hmuh tur an awm tawh lo a. Chutiang chuan tunah pawh hian keini pawh hi kum sangkhat a lo ral tawh a, hei new millennium ah kan awm a. He new millennium a thlen dawn khan ka rilru kha mang ang khawp mai. Hemi Evangelical Nurses Fellowship ah khan Editor ka ni a, nurse engah hian ka ziak nasa khawp mai a. He New Millennium ah hian enge lo thleng ang le? Kan hma bak hi enge niang le tih kha ka buaipui nasa mai a ni. Chu chu New Millennium a lo thleng a, hei computer te lo awm a, mobile phone te lo awm a, ni danga kan la hriat ngai loh thil tam tak hi khawvelah hian a lo thleng mek a. Chutiang chuan khawvel finna pawh a thang chho zel a, khawvel finna te nasa lutuk a, hmahni ah te khan satellite a eng nge van chung sanga an inkap te kha an rawn ti lang a ni. Khimi van chung sanga van theng renga mihring awm te kha an rawn ti lang a, khawvel atanga an han tum te kha an inpawh ngam lo va, rei tawk kha tikhan an mahni englo ah khan an han awm phawt a, a hnuah khan Vana mihring lo awm te nen khan an inhmu ta chauh te kha kan hmu a ni. Khatiang khan khawvel fin. Ka lo negative zel a ni. ka lo negative zel a, ka chhungte pawh mate te leh hei ka naute pawh hi ih symptom te an lo nei nei nasa lo va, eh harsatna kha kan lo tawk lo em em a, chungah chuan lawmthu kan sawi a, amah erawh chu khatah khanin enge Lalpa khan min lo hriat tir leh chu khami kha ih kan lo tawn ve kha eh a rem a ti tih kha keimah khanin thu thar kha a lo awm ve la, engvangin nge Lalpa chuan rem a ti eh midangte kan an nihna te, an tawrhna te, an harsat tawhna zawng zawng te thinlung taka kan hriatpui a, kan lo tawngtai sak theihna tur khanin chutah chuanin khamiah khan min lo hruai lut ve a, eh amaherawh chu amah khan min lo tanpui a, Chu harsatna hmunah chuan amah chu lo awm leh zel a ni tih kha min lo hriat tir leh a, chuan eh kan let leh lawk anga kei chu thil sawi ka thiam vak lo ka tih kha. Covid hri len tirh khanin kan ramah pawh la luh hma khanin eh mi rama tuartute dinhmun te an rawn tih lan leh chi hrang hrang report na atang te khan ka lo tawrhpui nasa em em a, he hri rap thlak zia hi chu ka ti char char a chuanin eh ka khawngaih lutuk a, kan dam loh chuanin chhungte eh min tanpuitute kan mamawh a, chuanin harsatna nasa tak thihna te an tawh dawn a, an kuta vuantu pawh nei lova harsatna eh thihna hlimkawr an zawh dawn pawh a tanpuitu leh hmangaihtu hla ta daih te an vei tih hriat an vei tih hriat ve leh a, phurh hran lawng lawng te chhungte hnen atanga hla taka dah te khatiang ang kha an lo ni tih ka hriat khan ka tawngtai pui a, ka hriat ngai miah lo mi eh sap te leh midang te kha kan hmuh te khan nia thlalak ah khanin ka chah pui thin a, nasa takin ka tawngtai a, chuanin eh nikum lockdown lai te khanin eh fianrial hun te ka lo hmang a, bible te ka chhiar thin a, khatah khanin nasa takin chung mite tan te eh Mi eh mi zawng zawng Kristian te leh midang te pawhin Pathian an hmuh theihna kan hmuh theihna tur leh eh he hun tha lovah ni tha lovah hianin eh remchanna chu a lo awm zel a, Pathian kha kan tan a lo inhawng reng a, eh a lam kan hawi leh theihna tur khanin eh min lo khar khip ni te pawh khan eh ka lo hria a, chhungkaw tinah khanin eh chhungkaw inkhawm te Tha tak kha mi tam takin an kalpui a, chhungkua a kan let lehna hun remchang te kha Zoram mipuite Kristian te kha min lo siam sak kha a lo ni a, chung te pawh chuan ka rilru kha eh a rawn khawih thar a, chuanin umm enge kohhranah te rawng kan bawl a, kan piang thar a theih tawpin eh hotute ruatna avang ten kan lo thawk a, mahse engin rah keimah ah chuan rah chhuak nun nei chuang lem lovin ka lo ti ve mawp mawp a, amaherawh mahni chhungkua te pawh kalsan nawlh nawlhin fate tet lai pawn nasa takin eh kan theih ang ang kan lo ti ve mahse engmah Lalpa pawm tlak leh pawm tham kha ka lo ni chuang lo aniang tih te kha eh ka inring a eh chuvang chuanin umm ni tha lovah hianin Lalpa kan tana a lo inhawn reng a biak theih a a lo awm reng na leh eh mahni chhungkua ah te eh Let leh tura kohhrana kan inhmanna piah lamah hian thinlung leh tih tak zeta kan fanaute te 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 eh inkhawmpuina kan neihpui theih tha thum ngai loh te hmanhmawh em em a chhung inkhawm rei lo te kan neihpui thin ang te kha ni lova eh thinlung leh tih tak zeta eh chhungkua a Pathian biak hona hun te kha Pathianin min lo hawn sak a, khata tan te khanin Pathianin kha lama kir leh tur te khan min lo duh aniang tih te kha mi sawi tawh nen keima rilrua lo awm nen kha kha a niin ka lo ring ve a. Lehlamah chuan he hun harsa nasa taka rampum leh Zoram pawhina kan tawh a, eh lungngaihna nasa tak kan tawh lai hianin kan buai em em lai hian lehlamah chuan thlarau nun lamah chuan hlawkna tam tak kha kei chuan ka lo chhar ve a, eh kha kha keimah ah tak kha chuanin ih Midang ai tih khan Lalpa kha ka lo hnaih a, he Bible te ka chhiar chhuak a, ka lo tan leh a tikhanin ka lo chhiar te ka duh em em a, hriat te ka duh a, chuanin fak te ka duh a, tawngtai te ka duh a, khatiang khan ka thinlung kha a awm a, ka theih ang chin chin a midang tanpui te pawh kha ka lo duh em em a, khatiang ang khanin eh ka nun chu lo awm ve zawk a, chhuan tur pakhat mah tham chu a awm lo va mahse a hma a ka tih ngai loh te kha eh ka lo ti ve zawk a, chuta tan chuan he hun harsa ah hian ni tha lovah te kan len lai hianin eh Lalpan kha lam kawngah khan min lo hruai ve hlauh a, eh thil tha lo kha thil tha chantir thin tu Pathian chuanin khati zawng te khan min lo hruai a, midang te pawh eh kei aia thuk zawk leh nasa zawk eh thil tha tam tak kha hunah khan eh in lo ti ang a, midang te pawn an ti ang tih kha ka ring a, chung te chu eh kha hun hrehawm laiah tun thleng pawhin a ni e, chu chu eh ka lawmna ve a ni a, chuan mitin te hi. E Lalpa hianin amah kan neih tawh hnuah hian e tih theih min pe vek a, talent nga te, talent hnih te, talent khat te min pe a, kan pian thar a, e amah kan hmuh ve leh a, e lawma hlima lama a bak tih tur hre tawh lova, chanchin tha hril te mi tana tawngtai te leh thil chi hrang hrang, thil tha Lalpa duhzawng leh a lawmzawng kan tih tur te chu e mi te tih atan te, pastor te, officer te, E missionary te, evangelist te leh mi inpe bik te, ama tana mi hlang ni tura inpe te tih turah te rilruah khanin a lo awm thin a ni. Keimah rilruah ngei pawh hian a awm a, mi tam tak rilruah awm pawh hi a niang tih ka ring a. E chuvang chuanin tih tur hre lo hianin e kan lo thu mai mai leh fo thin ni te hianin e ka lo hmu ve a. Chuvang chuanin talent min pek theuh hi a te emaw a lian emaw e Kan theih tawk a, eh kan thawh tur vek a lo ni a, eh tih te kha ka rilruah khan a lo awm thar a, eh chanchin tha Mathai ziak bung 25 eh chang 14 ah khanin eh chhiahhlawh pathum talent a eh an hotupa ina ram danga kalsan dawna a pek theuh te awm dan te kan hria a, talent nga leh talent hnih dawngtu kha chuanin eh an tipung a, a letin an tipung a, umm kha kha bawi tha leh rinawm i ti tha e. Talent hnih dang dek chhuak te, a let lo dek chhuak te kha an ni a, talent nga dawngtu nen khanin an lo tipung ve ve a, eh chu mite chu eh a pu kha lawm em em a, i pu lawmna chuan lut rawh tiin a fak a ni. Mahse talent khat dawngtu erawh kha chuanin eh a phum bo a, a lo tipung ve lo va, eh chu chu a tawpah chuanin a pu kha a ti thin ur em em a, eh Chah leh hathialna hmuna kal tura eh rorel sakin a lo awm ta a ni. Chuvang chuan tunah hianin eh hman atanga nikum atang tih ang ka rilrua awm reng chu eh mitin tena kan kan talent neih te tlem pawh ni se, a tam pawh ni se, talent khat pawh ni se, talent hnih pawh ni sela eh kan peipung ngei ngei tur a nia, kan theih tawk eh kan theih tawk kan tih theih tawk tura Pathianin a min pek min dahsak hi eh Pathian remtihna leh a hruaina hnuaiah hianin, a hruaina zelah hianin lo tipung vek tur kan ni tih te kha eh ka rilrua lo awm leh chung chu min lo hneh ve tu te a ni a. Eh kan talent eh talent te chu thil tam tak a awm thei a, eh keimah chuanin talent chu ka neih tlem zia chu ka hrawi tawh kha. Eh chuvang chuanin chung te chu hemi chhunga eh kan buai chhung leh tun hun harsa kan tawh chhunga eh ka rilru min hneh tu te a nia chuan ka rilru pakhat leh chuanin a ziak kha ka hmu chhuak thei lo va eh Pathian hian min kohna ah hianin eh min thlah tham lo min ko reng a ni tih kha keimah hianin a lo chiang em em a eh min la ko reng a tana ding tur khan eh ka lawmna ber tur leh a lawmna ber tur chu Min kohna a ka din leh ka hlen chhuat thei kha a nih chu. Eh, chumi kohna ah chuanin eh khitah ka sawi kir leh zuai ang a, camping ah khan kan lut a, chuanin eh tawngtaina nasa zawk ka ka neih theihna tur tein leh siam thar ka ngai ni tih khan camp ah khan ka lut a, chutah chuanin eh mi pakhat Pathian hriak thih em em mai hi eh an sawm a thusawi tur khanin eh keipawh kha eh a hma khanin hriak thihna dawng tur khan kan kal a, ani pawh khanin eh Pathianin eh tawngtai pasal tha ni turin eh prayer eh prayer warrior ni turin a ko che a, hriak a thih che a, hlen chhuak ngei ngei ang che aw ti a, ka sawi tawh ah khan ka hlen chhuah loh nasat zia te hriselna Pathianin min pek a, khaw dang ka lo hawisan leh nasat zia te kha eh min hmuh tir a, chuanin eh Psalm 25 ah khanin Eh, Lalpa chuan a talh tum leh a tiangin min thlamuan thin tih kha ka rilruah khan a lo awm a. Eh, kawng dik lo ka lo zawh chuan a a tiang khan min lo khalh ngil thin a. Kei chu kawng dik lo zawh hmang, pen hmang ka ni a. Dam chhung khawsak ngaihtuahna te hian hnim hning nei chuan min lo dip ral sak leh thin a. Eh, ka rilrua kohna ka dawn ang te leh khatiang ang khanin ka lo kal leh thei lo thin a, chuvang chuan Pathian lawmthlak hi ka ni dawn lo a ni tih hi eh ka inngaihtuah reng a, chuvang chuan tunah pawh hian ka rilrua awm ber chu eh ka tih tur tul nia ka hriat te, khawvel thil khatiang ang lam ka va bawh thin te khan eh min ti chau tu leh eh A lam min hawi tir thei lo tu, min ti that chhia leh min ti dawng dah tu, ama lama chhuan lam min siam sak tu a lo nih avang khanin eh ka kalsan a, eh ka chawlhsan a, kha lam kha ka chawlhsan a, Lalpa tana eh ka tih theih theih te eh ka chhunzawm a, eh khatiang anga ka kal leh kha a ngai ni tih khanin thutlukna thar kha ka lo insiam leh a. E chung te chu e ka han sawi duh nia. E khami kawngah pawh khan Lalpa hruaina lo chuan engmah ka ni leh dawn chuang lo. Ka theihna te zia te, ka engmah lo zia te chu Lalpa, Lalpa in a hria a, ka tawngtainaah pawh Lalpa i mi engmah lo ka nih zia te, i tana ka tangkai loh zia te, e kei leh nangman kan inhre chiang a, mahse e i duh ang a, i kal tlang theihna ni turin i tan ka lo inhlan thar a ni ka ti a, chu chu Lalpa hnena ka inhlan thar lehna a ni a, vawinia hianin e nangmahni a ngaithlatute tana i enge rah duhawm pawh kha a chhuah pawh kha ka lo beisei pha lo va, amaherawh chu e khang anga ni tha lovah hian Lalpa lam kan lo hawi a, remchana kan lo lei zel a, thil tha lo e thil tha lo thil tha a siam thin tu leh e khatiang anga min tihsak thei tu Pathian hnenah khan in tulut ila, ama tana kan in pek phawt chuan min hmanna tur kawng chu kan phak tawkah hian a hre em em a ni tih kha lo hre thar ila, naupang te pawh e Naupang te tan te pawh ka lo tawngtai ve thin a, nu leh pa leh chhungte tan te, company guard te tan te siam thar a kan awm theihna tur leh hriak thar, thlarau hriak thar kan lo dawn leh theihna tur atan te, naupang te pawh tun hun chhungah hian phone kal tlang te leh thil chi hrang hrang hmuhnawm te hmanga ramhuai ho leh setan an a an nun a lo thunun loh nan khanin chu chu a pawimawh ka ti a, chu chu kan sawi a, in thil en thin zawng zawngah khan naupang te kha E, enge Lalpa duhzawng a ni angem tih kha lo in en fiah ila, chuanin e, enge games addict te, e, enge ni thil chi hrang hrang kha kha kan lo tawng chho mek tawh a ni maithei, khang lakah khan khang kha ramhuai ho ina e, chatuan hrim huna kan kal theihna kan kalna tura min thlemna an hlawhtlinna hmanraw tha ber a ni tih kha hria ila, kan thil en turah te khan naupang zawng zawng te, thalai te pawh, tleirawl te pawhin niang e chu chu e in lo fimkhur ve dawn nia, nu te leh chhungte phal ngat chauh kha in lo en thin dawn nia, in tan kan lo tawngtai thin a nia, nangmahni pawh e Lalpa lam in lo hawi vek anga, nu leh pa thu te in awi anga, tha takin in zirlai te in lo ti anga, in lo tawngtai thin dawn nia, company guard te pawh e kan ngai khawp mai cheu ka ngai em em mai cheu a, chuanin chung ang te chu e sawi thui a awl lutuk a, e khang kha kan duh tawk mai anga, e Lalpan e mal min sawm sela rah tha lo chhuah zel turin kan vaiin mal min sawm rawh se. Tawite ka tawngtai ang. Lalpa zangaina leh khawihna khat vawini tha hun tha min pe a, damna te min pe a lawmthu kan hrilh che. Tunah hian Lalpa khawvel hi harsatna chah hrang hrang avanga e biakin te nangmah kan fakna hun te kan tih khawm theihna hun te inkharin a awm a. Mahse Lalpa nang chu i inkhar ve lova Hallelujah Amen lawmthu kan hrilh che. Khawi hmun atang pawh a Lalpa biak theiin i inhawng reng a, i lam kan lam kan hawi nge hawi lo tih kha hmuh duhin Lalpa i mit chuan khawvel pumpuiah hian a lo len ruai ruai thin a ni. Hallelujah Amen. I lam kan lo hawi a, i lam hawi dan in zirtir ang che. Lalpa Bazar YP Corps te min lo siam thar ang che Lalpa kan zavai hian Company Guard te leh naupang zawng zawng te nu leh pa leh Bazar Corps na lawi te leh midang zawng zawng te Lalpa tun hunah hian i lam kan lo hawi theihna turin leh khawvel pumpuia i lam kan hawi nge hawi lo tih i mit leng ruai ruai chuan i lam kan lo hawi ve ngei ni tih kha Lalpa min lo hmu ngei ang che Chuan kan vai hian i lam kan lo hawi a, nitin leh darkar tin hian Lalpa i lam chu kan mitin a lo en reng theihna turin Thlarau Thianghlim chuan min lo kaihruai ang che. I duh lo zawng kan tih leh kan sawi te awm chuan min ngaidam la, kan hun lo awm tur te i kutah kan hlan e. Lal Isua hming chu chu kan rawn dil a che. Amen. Le. Ni la hring reng hian tinge ka tih dawn. A lawmawm hle mai. Engemaw Uapu hma khan han sawi lawk duh i nei em? Ti hran lo e. Khan hun duh chuan i ti tawp thei ni mai, midangin an sawi duh lo chuan. Tunah dar aw sawi duh nei kan awm loh chuan kan hun kan ti tawp dawn anga chawlhni leh hun tur chu tun karah han sawi khawm leh ila hei vawiinah a ten kan tam vak lo a, company guard phei chu kan tlem khawp mai naupang pawh an tam lo va, chu chu hemi banah hian naupang ina min ṭinsan hnawh company guard awm awm te khan kan sawi ho dawn nia, chu chu chawlhni leh kan awm dan tur. Tin vawiinah hei Pu Tlana te. Pu BM-a te nupa ten min rawn attend pui a, kan lawm khawp mai. In hnenah lawmthu kan sawi a ni, min rawn tawiawmna lawmthu kan sawi tak meuh meuh. Le tunah kan zavaiin Lal tawngtaina sawi rual ila ti chuan kan hun kan ti tawp ang a, company guard chu thil i sawi ho lawk ang u, i tawngtai ang. Kan pa vana mi i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vana tih angin leia min ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna ah min hruai lut suh ang che, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che, ram te, thil tih theihna te, ropuina te, tuanei tan ni si a. Amen.